ole thlir tu te chi bai le vek ule hei voina chuanin tungrung tui taka siam dan ka lo hrilh le dawn chewa hei hi in hmuang hian voksa ani a voksa khasin te te in kan chhum hmin hnuah khan kan chan ta ni chuan khu a thau le ti te point pol noi khumo chuan kan du anga sinin kan chan som vek ta phota hmin hnuah khan chhum hmin hnuah khan chuan helai hian next step ah hian bekang rot som kan hmu ta ni bekang hmin sa kha rot koi kha kan lo hu le ta a chuan anexa apang le a chuan a dot le chuan hi chho chhidum chi kher kha ni ta ni chho chhidum chi kha som over lawin som lutuk lo khan kan deng som le phot ta a chuan helai hianin ba khor le purun sen le purun var le so thing chili ni chu chumi rot som chu kan lo hu le ta ni chu thil pali ti meila a sang soi chuan hetan thil chili in pola chili chinga chiruk chisari ani chu chu kan kang don ni kan lo en ze lang tel kha tam lutuk lawin kan chuang anga chuan a chan chu kan siam tur kha kan siam tur a zir kha ni mai ta tel kha chu chuan ai eng tel me lo tur ni bok ta ni chuan kha tel hoi buna khanin hei kan thak ma saberanga hei kan thak ma saberanga chu tenga u ta ti angai lawa ut lutuk ka ti angai lawa mui tok anga khanin chho chi hi kan thak le don ni chu kha chu step in kan lo te anga in lo en zel don nya thak dan tur kha chu chuan sa hi ato bera tur ni a chuan hi ti khan a in dotin kan lo thak nga in lo en zel don ni chuan purun kan lo thak ta ani chuan hita kan rot sa kha kan lo thak le don ta ti khan kan lo thak ta chu ta ni lo chok nga tui don lu tuk tungrung tui em kha in lo siam thiam ve don to ni tu na chuan no mi tungrung siam le ngai lo khan ma ni nge in tungrung kha o sam te in ma ni ina khan in lo siam thiam ve don ta reng mi tu na chuan ti khan kan purun rot te kha ho kha kan lo kang hui ta a chi kha du tok ang khan kan lo al le mai don ta mo ti khan chi kha kan lo al le ta a du al dan zat kha de me ta zat cha ko soi the chong lo kha chu in du tok al kha ni mai to nga mo lo chok ta cha ra sen deu chep sen ud ni tong si lo kha ni chho chi kha kan thak le don ta ni bekang sa ti khan anh do tin kan do thak ze lang minute hi vel nuwa chuan chho chi kan lo thak le ta a purun vel kha ut bak ngai lo ti khan chho chi kan lo thak le phot ta ni chho chi thak nuwa sa kan lo thak le nga sa kan lo thak le ta a tungrung sial le tui em mai ai en thak lo tu ti kan si to tro ro sei non le ni chu ai en kha kan thak don lo tu na chuan bekang kan rot som kha kan lo thak le ta ni bekang tui em kha bekang treng mang su tui lo du nya bekang treng lo sa in mang don nya chuan kan lo chok ta ni minute rei tak chuan ngai to lo ni min ho ni chuan no chan chu a min sa te kan ni wang khan ti khan a in pol moi to ka khan a koi that to ka khan swan nei to to ni takin kan mix sang takin kan mix sanga atui ne demu tui don tu kai chak to tui don em ni
tàu siam về rồi in lâu đã đón nha có bên nào in siam kha tungrung thế mình gas cần sim đều thế cả ngã chuan zirho te kha in du chuan zirho in ei thin chuan zirho motor kha in tel ve hlek thei ni chu du lo chuan tel lo thei tho tel lo pun na tui thawa hang sa ve ka bekang te kha ti hang amo ama kha cho chi sim sim po tui sim sim to zirho motor tel du tan in tel theya tel tam lu tu khi chu athing puma tui chong lawa atok kha ong venga in siam tur atam da je kha ni mai ta chuan in du chuan mar champui te po tel theya cái ni pun kan han te lange o mar champui kha chan chu no pang tan nei ve du thun wang hian mar changam lo te kan om ta du chuan kha kha chu du da na ni mai ta thak du chuan in thak kanga chuan in nei chuan in mar chapui te po kha akan tel the ve ka nei chu mo mar chapui te po kha in telanga a hring mar chapui hring ang kha mo chuan mar cha kan han tel ta mar chapui khan tle min tu jing tan chuan a taste kha ati dang lam ve le hle kanga thak sep ki tu ve a plan put ai chuan thak ngam lo tan chuan tel lo le kha ni menga chuan minute thum ni vel nuwa chuan alo min ti me la swan the vek to don ni chumo chuan hei tel po in huam te phana hul an hi phul tok viawa tok reu mai tel po khamo chu anh ấy tungrung siam dan chu ti hian in lo ei to me don ni sir tu te an lo me like and subscribe kha lo thei hel lo bok ula chào tui taka siam dan kan lo ti nga hei in huang hian chào kha pek khat som nga man chi pek kha kalo chhum ta a tui vota ka thla ka chuan tui aron sat chhuat me kha chuan alo min to a gas ko off ngal ta a minute nga po tling lawa alo min ve ka ni chu gas tui vota kan chuan atanga minute nga tling lawa khan alo nem ve ka hi atui kan hun thlinga kan song bo lang o chuan hei hi kan bun thli don ta ni kan bun thlinga a tui kha kan han bun thli phot ta a chuan hei hi tui vot khan kan sil don ni chumo tui votin kan silanga tui lum ni lawin tui votin kan silanga khata anem ni tuk tu kha aveng le ta ni khatia tui vota kan han sil le khan alum kha chuan a in che a alo ban han thin ni chu kha tui votin kan sil dai le te kanga kan chu bet chup chu tui lawa chaw hi e sang theu hian a tuia min tho si sang theu hian kan hi a tui bi ka tia ke ma chuan mo chuan ti hian kan han sil le te ka tui vot khan kan da thi thor le don ta ni chu thi thor thi ang berin da tur nya tui hu om lo thi ang berin chuan hei hi kan bun thlit nu a khatia kan han da thlit thor nu khan white vinegar ani a white vinegar 5 ml lek khanin kan kapol le don ni mit lenga chi tlem kan arsa bokanga